Awle vawiin hi an ni thum an ni hnihna a ni ta a eh tunah hian hemi kan truck pahnih hetlaia sir a awm hi eh bungrua kan en loh ho umm peih chhuak tura eh tih a ni a an ni hi company lam an ni a chuan heti lai hian eh heti lai hmunah hian J C B leh Hitachi kan inchhawp bawk a chuan sanitation motor hi engtik lai pawn a service reng a chutiang te chu an ni a vawinia hian bazar branch YLA chauh hi hna tlang lo a L three YLA te eh chin eh college veng YLA te eh an rawn kal bawk a chutiang te chu a ni a eh a theih theih saw ti laiah sawn slab aw council veng YLA hi an tel bawk a chuan ihh slab lian in lian ber slab a saw eng emaw zat zat tih ehh thut chhiat a ni tawh a tlai hian rod vel te umm dah khawm a thleng hi thiar tlai hmun atanga thiar chhuah leh tur a ni chuan tunah hian saw tlaiah sawn dawr pakhat a hnuai ehh inhnuai ami hi ih lak bungrua hi lak chhuah mek a ni a vanneih thlak deuh maiin heti lai ehh dawr bungrua hi ahh za sawmriat hi him a la awm a ni eh chutiang te chu a ni a tunah hian heng ahh bungrua zawng zawng hi eh an a neitu te dawr neitu te motor an rawn thawh chhuah pui a chutah chuan load mek a ni umm tihian kan hmuh ang hian tlai hian eh bungrua an han thiar chhuak mek a ni a tlai hian dawr neitu pa hi eh pu hriatpuia college veng a ni a heti laia an load na hi tihian an mahni motor an rawn thawh chhuah pui a an bungrua hi bo thlau awm lo thei tur ang berin central yla te leh bazar branch yla te ruahmanna angin heti lai hian an mahni motor ah an han load dawn a ni. Umm khi khi aw hei hi pu hun lawmawm a in kha a nia hei hi tun atanga hun rei lo te tlai lampang dar hnih vel atangin an bungrua zawng zawng hi eh hmun him lama thiar chhuah tura ruahmanna kal mek a ni a hetah hian eh vawinia lo hnatlang lo thawk chhuak te hi hmun hnih ah then a ni ang a emm hmun khat hian dawr bungrua an thiar chhuak ang a hmun khat dang hian eh he ina bungrua hi ah hmun him lamah an hruai chhuak dawn bawk a ni. Hei he tunah hian kan han hmu a mi tlawmngai tak tak mai an rawn thawk chhuak a eh branch YLA ang te central YLA ang te leh disaster department lam ang pawh hian a ngaihthat thlak a a lawmawm tak zet a mi tlawmngai te inpekna hi a hlu tak zet a ni heng hi a engemaw zawnga chhut chuan sum tam tak man hu a ni a hlawhfa retin inchhawr dawn ila amaherawh chu hei mi tlawmngai hemi heti zat lawngtlaiah kan la awm hi a lawmawm tak zet a ni tuna kan hmuh hi a in piah berin a thenawm te in a nek dan a ni a hei hi a zan hnih tira mipui kan chhuah khawm hnuah pawh khan vawi hnih vawi thum a la che a ah khatiang kha a ni a tin hei tun tumah hian het tuna kan hmuh mek ang hian he hitachi hian slab tawlh leh tur hi a do a ti hian a veng tlat a chumi hnuaiah chuan ah a him tawk niin an disaster kan Q R T lam ten an hria a chuvang chuan heti lai hi ah kan han eh lak chhuah tir a ni aw aw hetlai eh hetlai kan hmuh hi a inchung ber kha a ni a hemi chhung hi verin nimin ah khan an Q R T te lam khan hemi chhung atang hian eh mi pahnih kha ah an han chhan chhuak a ni. Hetlai hi an verhna lai a ni a hetlai chhungah hian chhanchhuah hna a beiin kan Q R T te lampang kha an vak lut a khatiang kha a ni a chuan tuna kan hmuh mek a hi a chhak lo min a kha a ni ta a. Khi mi a tlang ehh ah khian a mual tawlh deuh kan ti thei ang chu eh kan hmu thei ang ka hre lo a khilai ah khian electric ban tur te a awm a. Tlemin chhum hi a zing deuh a eh khimi electric ban khi a rawn tawlh thla a mual chet a ni a chuan heti lai hian in pakhat a lo awm a hei hi Pima hlimi in a ni a nichin lawkah khan an Q R T te leh bazar V C lam te eh an han kal a a hmun hian an enfiahna an nei a eh khimi a tlang atanga tui hawk lo kal hi a tam ta riau mai a hemi in hnuaiah chiah hian silpauline zarna sir a ban han lang deuh ruak bulah hianin eh tui hawk a tling ta teuh mai a hei hian a tibuai thlak ta riau mai a he in hi dinhmun hlauhawmah a ding thei ta mai anga tih ngaihtuahna a awm ta a ni tin a chhak lampang hi chanchin kan hriat dan chuan a neitu nu hian pial tlep ah ahh a chhak lampang ban hi chu an phun niin kan hria a pial tlep te verin chutiang chuan ahh ban hi an phun niin kan hria a chumi a nih vang chuan hlauhawm lutuk turah chuan kan han ngai lo deuh hria tunah chuan ahh sawi tawh ang khan nichinah enfiahna te an nei a. a chhak lampang kawngpui khi pakhat mah pawh khik leh a khi hnu leh eng emaw chu la awm lo deuh a amaherawh chu thlang lampanga an in bang ah hian khi neuh neuh hi chu an awm ve tan deuh a chutiang chu dinhmun a nia tin kan kawng hi kawngpuia hi kawngpui hi tuna kan hmuh danah hi chuan feet 20 dawnin a tla hniam tawh a ni hei hi. Lei hi che na khawp mai a heng eh kan lei hi a tla zel a nih chuan in hi dinhmun hlauhawmah a din theihna lai leh chim ve rup thei dinhmuna a din ve theihna lai a awm ta tlat mai a chuvang chuan branch Y L A te central Y L A te leh disaster lam kan hotute pawh hi an han inrawn thla mek zel a ni a. Hei tia kan hmu anga ah aw hei hi a in a hi eh in hi aw tihian kan hmu ang hian heti laia in hmasa ber kan hmuh ang hi Pu H L Chungnunga in kha a ni a chuan a chung berah hian an awm a tuna kan hmu ang hian a chung berah hian an awm a chuan a hnuaiah hian mobile siamna dawr te kha a awm a chuan a ground floor hi eh dawr pahnih a awm a a lehlam hi vai in an luah a chuan a lehlam tuna bungrua an thiar chhuahna hi electronics dawr a ni a Pu Hriatpuia'n college veng Pu Hriatpuia'n a luah a ni khatiang kha a ni a chuan a piahah hian Pi Famkimi in an tia hei hi. An pa kha an pa hming kha kan han hre thei mai ta lo a heng ehh he mi dawr hnuaiah hian Pu Hriatpuia tho hian eh electronics dawr dang pakhat a la nei ni tih kha eh kan han sawi tel duh a chuan a piah ber hi Pi Hlupui in kha a ni a chuan tuna kan hmuh a chunga hi Pi Partei-in a luah a an nau Pi Partei kha a awm thin a. A hnuai chiah hian pi te tei te chhungkua an awm a chuan a hnuai leh chiah hi eh kan sawi tawh ang khan eh mi chhanchhuah ngai eh kan chhan kan chhanchhuah tak eh Burma ah lam mi kan unau te eh heti laia sumdawnga lo kal te riahna pi pari hotel kha a ni a chuan chumi hnuaiah chuan G D C office a awm a umm chuan a hnuai lamah khan dawr eng emaw neuh neuh kha a awm bawk a ni tih kha eh in hre ta ila a tha awm e chuan hemi a chung lampang hian en leh ta ila a chung lampang hi nimin kan hna hnathawhna eh search and rescue disaster team lampang ina an eh thawh lai leh vawiinah chuan a in a hi a lo tawlh thui ta deuh hlek a chutiang chuan a in hi a che ve reng a ni tih kha eh sawi ngei ngei ngai niin kan hria a tin a chhak mual a khi khi ti lai kan hmuh lung eng in rem a khi nimin lamah khan a thi khi a awm vak lo a tunah chuan a rawn khi ta tuak mai a chumi in a tih lan chian em em a chu tuna kan lei min a hi a la che nasa hle a ni ah tih kha a lang ta reng mai a kawng han clear mai pawh hi a hlauhawm deuh ang em aw tih ngaihtuahna ah rilru kilah chuan a awm tel bawk a ni tin tun atang hun rei lo te ah tuna kan hmuh lai in a hi ih pawh thluk tum a ni a a chhung lamah hian nimin lama kan Q_R_T te kan I_R battalion atanga rescue team thawk chhuak te khan ah theih tawp an han chhuah a midang ah an zawng ngial a mi an awm tawh lo niin an hria a chuvang chuan tunah chuan he in hi pawh tluk a ah khatiang anga thiah hna hi thawh tawh tur a ni tih kha ih an hre ta ila a tha ang e. Engemaw chen khi hre ve tho ang. Awle hei ti hian nichina kan sawi tawh ang khan dawr hi dinhmun hlauhawm a awm tawh lo nia kan hriat avangin bungrua thiar chhuahna an nei mek a tin heti lai hian kan hruaitute an uaile hruaitute leh kan central uaile hruaitute an fak awm khawp mai a ah ruahmanna fel fai tak an siam a heng motor in park hi ih heng ho hi anmahni ah inah ti hian direct in an dawr bungrua te hi an dah dawn a bo thlau engmah awm lovin an in thlenpui him dam taka thlenpui thei tura hmalak mek a ni umm tin tun tum chhiat tawh chungchangah hian hei tripper association te tin pick up lampang te an tlawm ngai em em mai a central yla hruaitu ten an biakna reng reng ah awka zang takin tlawm ngai takin an rawn pen chhuak thei hi a lawmawm a tin mi inphal tak tak ah heti laia sawi vek rem lem lo ah donation rawn pe te a sum ang te a ei in ang tur te a refreshment ang zawng te tin motor rawn thawh chhuah pui tu te tam tak an awm a ni tih kha ih hre tel bawk ta ila a tha awm e awle khitla tuna kan hmuh na ang ah lai ang khian khiti laiah khian tui hawk rawn luang thla he ti laia pima hlimi in eh vet tu ah kha khiti laiah khian tui hawk hi pawh pen tum a ni a khiti khian electric veng lam atanga tui hawk rawn luang thla zawng zawng a kha heti lamah hian an pawt peng dawn ta a a nih loh chuan heti laiah hian tui hawk hi a tam khawp mai a chuvang chuan eh pawh pen khan he in hi ah a lo him dam thei zawk ang a tih ngaihtuahna a awm a chutiang tur chuan hma lak mek zel a ni tin he bazar area kan fan zawh hian Chanmari branch lama chhiat tawh dan te enfiah turin kan kal leh dawn a ni tih kha kan han sawi tel bawk duh a ni e. Aw awle tuna kan awmna hi bazar veng leh chanmari veng a lei min na chanmari side lampang kha a ni a hei helamah pawh hian khawl in kawng piar hna a bei ve mek a amaherawh chu bazar lampang ang tho khan a chhak lampang hi a chet a hlawm tho vangin ka thawh dan pawh thiam a har khawp mai a ah tunah hian hitachi khawl hian vibration a siam avangin chawlh tir rih tum a ni a hnatlang thawh dan tur pawh hi ruahmanna siam thiam a har hle a ni hei yla member tlawmngai te an chhuak khawm a tin helaia dawr thenkhat te pawh hi Pu Laltana dawr te pawh kha an inthiar chhuak a ehh a pawi hle chu ka chhiat tawi hei ruah hi a sur chhunzawm zel avang hianin tunlaia nghawng thla lo zawk te pawh hi thil dang a thleng ang tih hlauhawmna a awm a inven ngai bawk nen a tih chhiat tawh sa siam rem seng fel ngai nen ah hnathawh Uele tan pawn hnathawh a buai thlak khawp mai a hnatlang thawh hei hriat thiam a har a ah amaherawh chu phak ang tawkin mi tlawmngai chhuak khawmin ah hman an la ve zel a hei hmasawnna pawh kan hmu chho zel tho a ni helai tuna kan hmuh mek hi hei te rawh Chikhang Thanmawii nu in kha a ni a airport lam side ah chuan in chim awm chhun kha a ni a tuna kan hmuh mek piah lamah hianin in rel tawh sa a structure theih fel vek tawh kha pahnih leimin hian a hnawl bawk a a chhilh bawk a ni tikhan. Aw awle hei ti hian uela uela Chanmiri branch kaihhruina hnuaiah college veng te leh Bethel veng atang te in member uela member a thawk chhuak niin kan hria a hei nula tlangval tlawmngai an chhuak khawm a a lawmawm hle a ni. Tuna leimin ina a chhilna lai hi National Highway 54 a nih vangin a hma lama kawng hi tih tlang tum a ni a, amaherawhchu chutih rualin kan sawi tawh ang khan. A chak lampang lei hi a la chet ve zel tho avang hian hnathawh dan tur hriat thiam a har hle a ni. Helai atanga tuihawk lo kal hi hei a thei ang angin pipe in diversion an siam a khutah kawng chhak lamah khi lai khi lai vel pawh khi a lei hi la che niin an sawi a. Rei a daih loh mai thei niin ti hei hi Chanmari lampang side Chanmari lam atanga bazar lampang hawi zawng a lak a nia helai kawng hi D C pan chhohna peng kha a ni e ruah hi tla reng a chhiat a har khawp mai tawngtai lah mipui ten kan hre reng dawn nia. He lamah pawh hei L branch vele ten hnatlang ho tan thingpui lo lum a an buai khawp mai ti hianin hnatlang zawng zawng te an lo vil a thingpui tui hnai tak mai an buatsaih sak a.